High School zirlai alisi hi Roman Catholic High School alutin an school hi an strict view maya sa khona an lavongin an school hi an dan sang an neya zirlai no pang thu oi vak lo tan chuan dan zom tur atamin boina tham atling ve ani an school a chuan zirtir tu strict uchuak Miss Vidai an ti mai chu athok ve a an school no pang Hmeichhia ho chu sikhar an pai ruem ti in a check fo mai in rin lok theih po ani big lova an miss chuan a check thut ani ber mai alisi chu check thutin an skula phallo thil pakhat ma apai lo hlawa an miss Vidai lakata a him thei ram ole video hi like in min lo share sakrin la channel hi khongain ilo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u alisi te tlasa chuan instratut le akai noi thil father Murphy chuan anzirtira mipat Hmeichhia na chu nupa inkara chi man tur ani tute nupui pasal nei ma a nupa nun lo man thot te chu athat lo zia an soya virgin turian engma ti angai lova mi nen kan instratut to ani chuan zong chang a ulna sa sia chuwang chuan ti mi lo turani ati to ten an zong changa ati lo ten ti ve an chak rin na chak tak kan nei anga in sum tur hian bial nu bial pa kan nei pon mani ta theu khoi tur ti in zirlai ho chu zirtir na apeya an zinga pakhat chuan mania nu panun lo man hi sualani em mania lo ti ve ker hi apoyem ti in an zota father Murphy chuan mania lo ti po chu sual ani thu changin Bible mangin asoi fi azela atam lutuk china chuan mangpui mangin kan mu puak mai chunglamin na athok mai thin chuwang chuan mania ti po hi sualani ti in zirlai ho chu an hrila zirlai ho chuan zantin dan an bo chia ani nge yang class bana chuan elisi le athrian nu lorai chu in komin father Murphy zirtirna chu an soiduna alisi chuan sual chu ni thoma se a ho e mai ti in father zirtirna chu angai serious vak big lova ani po anupui bula mulo turin vakhap sakngot ila alom big mi alawang ti in annui hok mai alisi chu an ina ho in achungte an lo re diak maya an ui chu ei tur pe in ui lom tak chung kwa an nia ui hi an chung ko member zinga an chiar tel vea an chung ko member hian mi ase a thei bok an computer ma chuan through in internet lama chuan online si kena website a chuan an luta in registering a mail ero atilang lem lova mizo Hmeichhia then ka Twitter man dan angin internet lama chuan mail lang lovin a pharvar ve le anima na inbox to check in mi pahming makpui lalzei hrimate ho chuan message an huchia thupa pakhat chu hongin saho video ani tlat mai alisi chu aphuzok nge mania puitling film en chu ti lo tur tia ol ti hria in atitop vata a mail hriat lo mi pa chuan ron text sun zomin sexting an tranta alisi po a hriselin a choeya tui ve thova meichhedang ta ang anei ve thova in sum vak atum big lo a mail hriat lo mi pa chuan a thalak le ani na te dilin alisi chuan a thian nu thalak an thon zaya chupa chuan text sun zom zelin anin bia a lalzei hrimhrim chuan ka ti in a chun zoma chupa thuang chuan khosa in alisi chuan a pasal kutzung tang chu a mangtranta amuta a cheng venga thom hria in anu aron howa phuzokin a insiam thavata tlerol thisen lumni laya nundan tur kan en chhozel donani alisi chu an thiante pani lora ile Anthony tenen chuan school lampanin an chuaka an thiampa chuan mi pakhat waita le alisi chu dem fiamin an nuina sa alisi le waita hi mi pat Hmeichhia na rongkain an mul phoduna alisi ero chuan waita chu adu big mi lo du lo dok tenen min dem hi chu tha hi natel deuh tlat thrinani an dem satia po ani big lova instratut angin an thangming chia ani alisi chu tlasa through in an thianten an dem fiampa waita chu an thlek wangwanga waita hian phuto ka min nga yang ti ka hlau ti in waita tan chuan thrama ma in a in hreve an break lai chuan an thian pakhat khabe sep thiam zet chuan alisi le wata in kar thu chu thiam takin an sep ra tui vela alisi la angoi choi sia a boi thlak tak zet
ali si chu an fiam zui zela watanena sex kai hnoya an hing chena te chu soin enin stratut to animo kirko retreat a lut vero emaw ti in an hrila kirko retreat hi siam tharle na gospel camping ang do hi ani berang chu ali si chuan in stratut omzia a hreve der si lo a omzia a thiante an zota a thiante DRICK movie recap entry ho chuan in stratut omzia po i hriat lo ti in an nui na samai elisi po chuan hrelo big ni hlawin movie recap en chu atum ve ta ani ali si chuan father Murphy chu mu in sual puan na aneya internet lama a thuruk ti lo chu a sual zong a puang veka watanena aning kar thu dot thu thang awanga anmol pho chu hreom ati hle maya father chuan thiam takalo hnemin tongtrai turin thu arona ali si chu tongtrai in asual ngai damna adila mania nu panun alo ti vengot te chu a in thiam lo hle ali si te school chu kirko retreat tongtrai ramut siam tharle na camping nei turin khopui dai fema anjin chuaka pathian nen in po na thazok an nei theinan an school ho hi an rammu thina ni sakhuana a betlat ani awangin norluina a omshan lova mani du thanna a tel an ni thin an omna mun tur chu thlengin an senior Chris chu ali si chuan a hmuwata Chris ala chuan abana te hmul aneya tleiro hrisel ali si chuan chelo ti in angai zong viau maya aban hmul thurpo chu ten lovin a hmumoi vekani meise ho chu an senior ni na I chuan alo lawm hlom viau maya rin na konga chakle zual tumin khun an hmangdona gospel camping ang do hi ani berang chu pathian thu ba ka thil chi hrang ti tur an neya rilru taksa thlenga hrisel na hmun ani bermai meise ho leader ni na I chuan an cabin lama a hruai hloma ali si hne na chuan phone pai khap ani thule apai palani chuan submit turin an hrila ali si chuan submit ve mai po a hrelo ni masela single boka phone khoi tur nei lo chu adu big truck lova a phone chu thukru in dan phal lo tho sikhar chu a submit zokta ani khola anin mukhoma ali si chuan Chris mulnga achu a hmuleta vanei thak takin Chris a group a chuan atel don le nga la a phurtran viau mai father Murphy a chuan thusoina hun mangin pathianin antana arem ruat sa te chu thiam takin asoya rin nalama chakthar tura fuin lekha apeveka an omna hun le an thil ti tur chu chiang taka hrilin an rilru hriat tumin an hun man dan tur chu an ngai dan hriat theinan lekha a horopho chu thaibial turin an hril hloma ali sipon an hun man tur chu mi ti thatho thei tak ani thu hria in a phur ve hle ni masela aril ru ang lo doin pakhat a thai sual pala nore tum le ma se atlai zota an hun man tur chu engchi ange ani an la hrefum fe big lova ni masela an mani tan a thadon ti ero anin enkol dan khir tak awangin an hre thei mai chol mangin in no puar an tum hloma Chris a chuan ali si chu chomin hreom ati hlawin hoi hom takin a beve zela ali si chuan aban hmul chu enin sexy ati tlat mai thil chi hrang an soiduna an ti hrep nu chuan Chris bulunga ale ali si po chu anin nail sot viau mayani program chu an tran le a meiche zinga an senior ni na I chuan thu soina hun mangin kirko retreat na a katel ma chuan kanun anuam lovin hun har sa tak ka mang thina kathil ti suala wangin depression te ka nei na sa a ni masela he siam tharle na muna katel china chuan nun thar nein tu na chuan kalim ta ani nangni point thil suad in lo ti to ani mai thei ni masela he muna tanga in so huna chuan nun thar in nei nge yang ti in a fuih hloma nun thar mamo rual ho po an phur hlom hle zana chuan ali si lo langin mut pa in phone game sa khela a phone chu ronri in silent mode ta ada avata a phone chu vibrate theya da in a hrisel boka a phone hor der chuan ngai tu na sual a putir le ta a phone hor der chu asang bera da in a phone chu a kap kalakta a phone hor vel mang chuan mani in englovin lal hriseli chuan zan hun a mang le ta ani atuk jingma taka thowin anin soizoya fakla te sa in tharau thiang hlim an awa ti sa hlim hlop plan sana tharau thiang hlim chen chil na an nge na ni thing huna te chuan kalin pathian thil siam moi le ro pui tak te chu an soi hova
kanram anga gospel camping nen chuan a in ang chi alo deuh alisi ero chuan Chris a hlir angai tu a Chris ala nula hovin sikhar anga ema wangin an bom na sa siya a thik ruve hle meiche pakhat chu chesualin Chris a chuan a pui vata alisi chuan lo murkarin a chesual luya Chris a chuan ron pui vatin kabin lama a hruai hota ani alisi chuan phone hmor thei kha ala le vata azalen boka in englo le po apoisa lo chuti lai chuan an senior ni na I kha ron lang thutin rang takin a phone chu a thuk ru nga la ni masela ni na I chuan a muhman tho ni na I chu a piang thar thato sia alisin dan phallo thilati chu akam khat hlaka Father Murphy ne na report ngei atum bok thil diklo le dan bo chiat na an tharau nun ti che thei thil chu ngoi bo pui mai atum lo na sa ti chuan Father Murphy ne na chuan a hek ta ani group thalak na hun an manga alisi phone pairuk chu midang pon an hriat awangin a mei chengoi choi berina dan phallo thil ati awang chuan fiam thu tho nan mangin an nui dur dura ba ka wait nen an mol photo wangani kha an lak zo chuan Father Murphy a chuan alisi chu zilin dan a bo chiat awangin shrem angai thu an hrila in ngai dam thei ani lo alisi chu shrem nan building ti fai na an tho tira du lo somsari ma se a tho angai an building la chu michitin chitang omna ani awangin a bal ruzek le ngala a hna chu a hau takin aning takzet ama enjui tu ma an omlo awang chuan a ruka chol atuma Father Murphy a ruma lutin a computer a khoi ruk saka ali sriseli chuan internet lama saho azong le ta a sexting puichin nen chuan in bia in lal zeishim shima chuan instratut vezukila ti in aron bele a alisi la chuan instratut omzia reng a hresilo thui anim biak ma chuan thom a hria a zamo tongkam an man na sat ema wangin computer chu off vatin akalson ngala ni masela computer chu a off lo tlat a man mo luata atal boy mai angem kan hre chho ze lang alisi chu rang takin a chuak ngal thuaya ni na I khan ron bia in a thatna tur zoka hek ani thu te ron hrilin in hong takin ati ti puile a ni na I zet zong midang nun veichi in a piang tharani zana chuan hola an kim le thapa Father Murphy a chuan in chungten le kha an ron thon chawa nun thar ne na in ho an be seivek in le kha thon don hi kan chiar chuak vekang ti in camper so chu an hrila an chungte le kha fuih na thu le mangai na thu ziak an chiar ta ka chuan nuk ulte po an om treu mai atu ka chuan counseling class an nei hloma group te ya omin an ril ruha na le an sual na te chu soin anin fuih ton veka nun thar mamo an ni awangin zep treat nei an du lo alisi hun thlangin soitur a hrevak lova asual na bermania in englo la chu soichi ani silo a uithita chanchin chu thiam taka soin an zinga meicheno uchuak pakhat chu a hnuk alo ulle mana zanni an riak lut to a piang tharma chi tan chuan mit tui tlak a hun ve to reng ani Chris a chuan meiche trap chu hnemin aku avata alisi chuan thik mel tak khian alo mel le run mai chun chol nein anin no puar hloma until a lai chuan Father Murphy aron kalin a computer chu tu ti hriat lovin an khoi thu le internet lama ten om takin mi tu emonen anin bia a mi pange Hmeichhia ka computer khoi tu hi an ni ka hre thei mai lo khoin om chuan in puang ro ti in thu asoya tuma anin puang du lo alisi chuan computer chu a off dik lo ti in hria in puan ero adu bik lova Father Murphy a chuan a computer khoi tu chu chui chu atum thu le mi pat Hmeichhia na rong kaya in biak na oma wangin na taka hrem an ni tur thu apuanga alisi chu man chu ani vai chuan athisen sangman atur le nge yang le thil an ezo chuan Father Murphy a chu amalte te ya kom turin anin tlara an har sat na te an soi theu donani alisi le Father Murphy a chu in komin pathian nena anin kar Father chuan an zota alisi chuan a that thu in a chang ve bok an le khasema athil thai bial chungchang te soipuin alisi pon thatakin a changa Father chuan thu thatak tak hrilin alisi ero aril ru ala mulviau thomai
alisi le uata chu in mu in uata chuan mi in nangma min dem na salutuka kabial nu thinrim chuan pan lova tho afungai lo inin kara a omani mai ti in min thena nangma awangin Christmas adon ruaya kasingulani hi ti in anrila alisi chuan ibial nu kha a group vela 30GB free Diwali offer vel post ashat nen baka Christmas dona a trenchi ani chuan a bial padik tak a hmanga izok ombo aron hodon ti na ani mai a hmanga izok ombo chung a kopche ni kha ti in anrila wata chu lung oilo zetin a kalson ngal wata chuan a banbun chu thlaupalin alisi chuan a chara engatan nge o atang kayang ti in angai tu aneu ne bok alisi chuan dan abo chiada wanga an remna na chu thokzelin an senior in la piang thar em nina ile mi pakhat chu mu in theih buk nuaya aning kisa mi pa jok chu dingin Hmeichhia chu a thing thita mi pa hi thing thi ve chi sela abam vekang ni ma sela ading tlata a hrethiam ve hle ani alisi chuan a thian nu lorai chu mu in ni nai te om dan chu a hril hrengal vata lorai chuan alo oi reng lo dotin midang pu ming chiat na tur zong su mi thalo tak ini nang nen thian ni ka du to lo watan nen in mual pho na thai bo nan midang ti mual pho itumani sikhar I muam tam theiro puisi ti in anin thian that na chu ati top ta ani alisi chuan aban bun sarkha mantrang kai na tur a hre chuak ta Father Murphy office a chuan akala wata banbun chu computer dokana da in Father computer khoirutua pu atuma chuti lai chuan thom hria in abi ruwata Father Murphy akhani in a computer chu a on vata saho puitling film chu enin sai hlakin atimol mol mai pastor tepo anlo na saphian mayani alisi chuan Chris chu mu in an ti duhna an tong laklo lai chuan Chris chu fop thutin Chris chu a tholo tur a thowa tlangwal fel takni in an dan chu a thalo ti a hre chuak thuaya ti chuan alisi chu a kalsan ta ani zana chuan meito in an ziah fakhla sa in an phurhlom khop mai alisi ero amuta a cheng ve theilova a camping lut chu ada tual mai nun thar nei tumin camping aluta ni masela mi pachelo Chris awangin star thar anei veta alisi chu pengin abibowa bara kalin a dry na arei to boka han dry wang nuwa in le hi chuan beer mai maya po alcohol content asang du khop mai ti in apun vei sapa wente inin kem chu adon ruaya po alakai view mai jina I bar nei tunu chuan alisi chu mu in siam thar le na camping na hmuna tanga local ti a hrengal thuaya alisi chu zona zotin alisi pon camper sani thu anrila jina I chuan atleiro laya Catholic skula alu ve thin tute a kem ve thin tute hrilin a har sanate zotin ati puya alisi chuan ama hrethiam tu an ti hria in jina I chu nel takin ati puya jina I chuan kem chu a hmalam hunata na thatur ani thute thiam taka hrilin aril ru a hneya ti chuan alisi chu a chuak ruti an man chu ma a tha tumin alisi po chuan alo du ve maya retreat center a chuan tha in alisi chuan instratu thi enge a omzia ti in an zota jina I chuan changin nuam ani chu atiya instratut omzi a hria chu nui sakin center lama chuan alut le ta ani atuka chuan alisi po apangai to viawa piang thar atum ve ani wata chu father chuan ron kovin alisi chuan a hrethiam ngal veka a thian nu lorai khan ngai dam ron dilin thian ni le adu thu anrila father computer po kha wata khoi alonia ti in misual anga a thian nu alo ngai kha a in chir thu a soibok wata nena anmual phona po kha dot thu thang diklo khwal thu thang mai ani arin thu a hriltela a thian nu laka chuan a in chir ve hle alisi hi watan nen anin kar chu thu thang diklo mangin ammol phova mipat Hmeichhia na rong kaya anmol pho ema wanga kem lut ani ve pa bok tuna chuan thudik alang chuak to a watan nen anin kara engma a om lo ziam mi in an hretei to ani kem mor an bok don trana wata chuan a testimony soin alisi pon a soi veya nun thar nena ho tumin an kirko retreat chu an lok puizia tute an soya pathian thu awanga ramut nei chu chin fauchi ani tute an soi ani an ho nu chuan alisi chuan apa hnena a school ngaya kal adu thu an hrila
a graduate thenga thataka lekha azir tur thute soin rin na konga po mason zel atuma sualte thamte awanga camping mani se sual hrim chu ne atum to sualte rote hian sual lian jok a hring thina sualte rote atanga nun siam kan ngayani skula chuan Chris mu in akisa wang khan ngai dam adila Chris pon lo ngai damin thian thatak ni antum dun ta ani ali si chu tong try in father nen anin muwa father chu kirko retreat an nei laya apui tling film en thin thu an rila father pon asual chu pomin a in chira ali si chu ho in sofa a athua a fam kim lo zia a in ria puitling film enin ama te in a in englo le a manrua a mu ang chu mangin atop ta ani elisi hi adanglam ve khop maya fiam thu pakhata an soyang do khan nun siam that atum hle mei tun truma kem rom chuak chu azurui po anoi to ngai lo anti ang do kha ani ve sual hi engchi ange ani kan hria ta trul tir ko pola chuan mi a in sum theilo ani chuan nupui pasal nei ro se ti in asoi to a ti sa chak na nei lo chu mi pa ngai lo an ni maya mi pa ngai kan ni chung chuan a re don lo in sum theilo mi kan ni chuan a beng eng po ni se kan phu to kopui nei vat a thanga ye fam kim kan om lova isu awangin kan fam kim mai zokani isuan min chan dama wangin athu anga nun kan ngaya sual tam zokhi chu kan hne thei sual hote a kan ngai poi tham lo atangin sual lian zoka kan kai sang zela ti chuan gospel camping lu kan ngai le thin sual chu tero te po ni se tlansan masak zel atra